Myanmar a Mizo kho pakhata thil thleng hi Mizo chanchina pawikhawihna rapthlak ber pol ani hialo me chung kopa ber kumsamruk pariata upa chuan atu mei chepanga zinga pathum chu chiang takina pawngsual kumtling lo te ve kan ne he pawikhawihna te nom tak mai hi tun naya hai chuania pawikhawih tu hi chung kopa ber chau ni lovin an chung kwa mi midang te ngei po anin hnam hnoya zirtur poimo tak kan nei telavangin an chanchin hi kim changzokin kan tarlang dona thukal lai alania wangin achun zomna aron omle thei bokang pawikhawihna tur tu kumtling lo te hi danin ahum hala an mani chui zui theina tur tarlan arem chang don lova an chanchin hrechiang kanomani poin an mani riat theina tur chu soilo turin kanin ngen ngal bok kanie chungkopa ber hian fanu pakhat taneya mundanga trangin fatan mipa pakhat talaboka afalak hian nupuya nei hnuwa fan keng trantin chungkopa ber hian an khuwa achua sana kumriat chungvel chu awmbo in lo ngak tu afapa te chuan fa parukan neya au paber chu mi panin abak panga te chu meichia aneya meichalai ta pahni chu phiran ning nge kumriat nuwa apu chu aron holea atu te hian ama bak pile pu annei to lo wangin an lo lom hlea abulamut anin chu sapsap meichazinga a upa ber chu apu bula hian amuta a zan khata mut nuwa engma soilovin a in son zui ta ngala mutle atum to lo apu hian engtin chi ange ti hi hriat thei alani ri lova a khoi telani chuan an unaw meichazinga pali a khoi tinani dona thu chianga om thei chuan heipo hi chiang zo ka tarlan kan la tum le don nia meichazinga a upa berin apu bulamut asim tak nuwa hian anaw phirte pahni chuan apu bulamut chu anin chu vele ta anjinga pakhat jok chuan mut achangta apu hian apong suala hetiang lai hian kumsom pakhat mi lek kalane a phir pui jok po chu a him chuang haulo an chung kwa hi an khosa ka olai lova heng no pang ho pa hi akuta that lo wangin na a thok lei thei lova tuna phei chuan nu berin chung kwa chom to anu le pa te hi ina anom ngai meulo fala kaloni bok nen rosem chungchanga chan tur anei don lova an chung ko boruak hi arit ru hle atu te laka hian chung ko pa ber kausan pakhata an upa hian poirap thlak tak hi khoi thrin ma se no pang ho chuan an soi chuak ngam lova heti lai hian meichazinga a upa bere ro chuan ina chua sana khodanga awm san thung chungkopa ber chau hi pawikhawih tu ani lova afanu khan pasalaneya anmak pa chuan phir pahni te chu ahnu daya khoi aching vele ta a pawikhawihna hian tlom ngai pol pakhat benga thleng ta thu buai an siam sakin anmak pa hi tanina khungania he tlom ngai pol hian phir te chu an ina tang hian la chuakin nu chamle heng pawikhawihna tuarte en kolna anda zuita anmak pa chu manma se apu thil te ro chu soi chua awm lo wangin hriat thei alani talo zel inen kolna hmuna hian lekha anjir pialama ramdanga na thok turin ancher thina pathian thu mangin injir tirna anei thin bok kumtling lo le andu thu nilova mipat mei chiat na man te chu thilpoi takani dante anjir tir thina hetatang hian phirte chuan anpuin anchunga thilati dan chu adik lo zia an hrethiam ta an ngai tua bere ro chu an naw chi ane an naw hi apu bula amu ve thin tin ria anchunga ache danang khan ache ve don tin ring thiama ma sen soi chuak ngam lo thung heinen kolna hmuna an ho tu te nilovin an zirtir tu te hnena an soi chuaka an naw chu an bula omtir ve turin an ngena ma se zirtir tu hian an ho tu te hnena a soi chuak man talova hriat chue ro chu ani ta tho thung kumsa ni le som ni pakhat February thla Myanmar ram politics inlum le tawangin ramabuaya inen kolna hmun hi midang tranpuina hmanga kalpui ani deuh bera ansum nei sa anlak chua theilo baka midang tranpuina alu theitak lo wangin no pang then khat hi ichua mai te angu tiin
ayan kol tu te chuan rotna an siama nu le pa la nei phir te po chua tur zinga chuan an telane ma se chua chu an lo du ta der lo maya chua ya chuan an nau chu an bula omtir ve turin an ngen ta zoka achan an zo chen chuan an puin an unawa apong sual thin thu le an nau po a him lo thu an ron soi chuak ta ne hetlom ngai pol hian finfian na rang an la khom nuwa phir te nau chia kumsomi po chu apu hian alo khoi thin nge yani ten mu chuak le ta an chena khwa a khotlang hruai tu te chu malak puya an vasoma intimual phaulovin chungkopa ber hian an in le an khuwa chua san se tin an rota ma se khotlang hruai tu te chuan poi khoi tuwa an pu hi ko ran upa nia hetiang thil hi athleng lowang tin an lo tanga heiwang hian abuai pui tu te du danangin tun din hmuna thil alakal theilo niin kan thu don na chuan asoyene he poi khoina bel cha tur hian no pangte chu dot soya punia apu tu te jinga hian anu nge ngei potel kapa hi ko ran mi takania ka hlau ber chu ka fa te hian dot an soyang ti hi ni ati no pang pathum te hian tran tu mu mal an nei tak lo wang le an thu soi chua te chuan omzia anei tak lo wangin he thu hi adarta ani deuh ber Myanmar hian no pang hum halna tur dan chu kumsang ni le som paruka khan an nei thara leilen na chi rang laka in hum him na turane ma se dan ken ko konga mi puin rin na antlak chama wang tele minol puin no pang te dik na chan vote poi khoina chungchang te awareness an don that tok lo wangin he dan he man trangkai tak ala ni lem lo niin media pakhat the diplomat chuan atarlanga pain afa te panni apong suala pakhat rai ta te po mundanga alawam towa kumenge mozat nuwa ria chua chau ane Mizorama chuan no pangte hi pokso dan manga hum ania he dan hnuaya hian kumtling lovin he hian min khoi ati chuan poi khoi tuwa pu chuan ati ni lo zia afin fia angai thina Myanmar a no pangten kapuin min sualanti oi sak an hlolo hi engti zong powa an dikna chanvo ra be sakna ania din mun him lo theyang bera dana ne tlomngai pol te chuan an unau thum hian an inatangin lak chua antuma en kolna tur lamai ro tranpui na sum an don lo wangin an mang anga pui an mamo hle poi khoi tu hi chung ko pa berle an mak pa te chau anilowa in nam hnoi dang an om nia hriat niin finfian na rang an la khoma chiang zo ka chui me kane Myanmar thil thleng hi khoi hmuna po thleng thei ania no pang hum haltu te soidanin poi khoina tamber chu chung ko jinga thleng ane Mizoram district thren khata no pang hum hal konga thok te chuan kum tam tak lowin zep to te po anom thina awareness campaign nei atangin kum nga vel kalta a kum tling lo pawngsual na thleng an hai chua aom thin thu te an soi athok te chuan no pangte hi vau anitlang puya chu wangin an soi chuak ngam ngai lo anti phirte naw po hi apu hian avau ngei ti hriatania hemi chungchang anzona chuan apuin akhoi dan chu soima se atlang kom na tan engtin ma min ti lo ti mang thina hei hian achunga thil thleng chu soi chuak lo turin apu hian avau ti ti chiang niin kan thu don na chuan a soi poi khoi tu hi an chung te jinga mi ani ngat phei chuan no pangte hian an ngoi bo pui thei viau maya no pangen kollama mi thiam te chuan nu le pa te chuan an fa te om dan chu chi ka trul hle niin an soi thina ne Myanmar boina thudanga pengta ila minda tatranga ral tlan te chu an mangang hle fu rani towa an mamo thierna kong te chu man theilovin aom tran meka kong tam jok chu sipai te chuan andang to bok ral tlan te atanga thu kan don danin tuna hian bu fai che khol sa kan nei to manglova azo hun chu kan buai hun ani to don tranpui na hi poisa poin aron thleng thei to lova kan din mun hi athalo hle atia tuna kanin ngana om chun chu mi puilamin ne nan chanani tina soi
anom na hian ruwa asur na sat chuan tuiron lu thina tom hulna athalo hle boka fur chu hreom taka antor angai don ninalang minron puiwak thei ngai na aom lova kan tuar chhuwa theina turle mi puin ne na kan chan theina turin min lo tong trai pui don nia tiin kan thu don na chuan asoyene